man lai hian kho pakhat nuam le ralmuang em hi a oma chuta chuan kum upave to tak pakhat hi a cheng ve a mi hausa ani lo awangin ram anei lova poisa han khol em po anei lem lo ani ma se sakor var moi de mai hi anei thunga an khomu pui te chuan chu sakor var chu moi an tin an du em maya mi hausa tak tak te poin le an du hle nge ni ma se he putar hian asakor chu a hral phal mi alova leilo tum tu te hena po chuan he sakor hi zor lai ni lova sakor satli ani lo ka thian ania ka chung ku ani bok tin alo hnar thin ani khotlang mi puite chuan he putar hi anti thin em a anena chuan i sakor hi thalla suminei tewanga nun nom zogin i kho sathei don alom anti thin ani ma se chu putar chuan nui chungin poisa hian thil tam tak chu alei theite me umai ma se thamuan na alei theilo tuna ko omdana hian ka hlim to kani tina lo chang mai thin ani ni khat chu thil poi tak a thleng tlat mai putar sakor var chu ram hnoya atlan bo ta dei meya khotlang mi puiten chu thuan hriat chuan an ron kal khoma i sakor kha abo dei nia hi thil poi tak ani hral na hun tra inei lai khan hral mai tur che nia an ron ti ta hloma putar chuan thutama chang vak lo chuan apoi mai theya apoi lo mai thei bok tunge chu hriang tina chang rengot mai ni khotlang mi puite chuan an pompui lo khop mai chu putar chuan aril ru ha na chu thup atum nin an ngai hlomani ni thum hnuwa chuan sakor var chu aron ki le ta a ama chovaron ki lovin ram hnuai sakor pathum lai mai chu aron hruai hot atlat mai ni ta chon khotlang mi puite chuan makan ti em a putar pa hne na chuan yawa nei hle mai a sakor pakhati hlowa ma se pali lai nei ta ni hi thil mak takani antia putar chuan ni hi athamai theya athalo mai thei bok nun hi ein thak thleng renga engelo thleng don kan thlir tel zel ngai ni atia khomi puite chuan angai na an threlo khop mai te chuan afa patlei rol chuak tir chuan chung sakor thar te chu training pe in an chung a chun han chuanga apa chu puya sakor te chu tangkai taka chhor ani theinan training anei puyani ma se ni khat chu afa pasakor chunga a chuan lai chuan sakor atangin atla thata a angal ru aso tliak ta lo maya pon po chuak theilovin a tareng maya a hliam chu a serious le nge ani khomi puite chuan local le a potar hne na chuan yawan doi hle mai a atira i sakor atlan bova van nei thak takin ron kir le a ma se hei tu ne ifa panei chun chu liamin che theilovin asiam tareng mai sia yawan doi hle mai aron ti taliam liam maya putar chuan zoi muang hian achang chuan thil thakong hi natna hli rin khat thin thil zau zok hi kan mulo fo thin ni tina changa chu asoi omzia chu khomi puite chuan an hrethiam lo hle a an lu ero an bungau thung anu ka rei lo te a chuan an ram chunga in dona aron thleng ta thut maya an ram sipoite chu khuwa chuan localin thalai mi pa zong chu sipoya tang turin order an ron siam ta a putar fapa in hliam anei awanga che theilo ti chaulo chu sipoya an ran lui tir da vek mai ni nule patam tak chuan poi an ti in an fa de chu mituinen an thla liam ta hloma khomi puide chu putar hna chuan localin kapu tuna chuan ithil soidik zia kan threta ifa pakeru tliak chuan anunna achan himta ani hi kan fa pa te zong nun na ero laoma ading ta ani andita a putar chuan dam dap hian mihring nun hi chu thale thalo hlimna le lungai na inkara hian a chevel renga ma se engkim hi chan le wang nei na thleng vekani chu atira kan mu thin lo tin lo chang ani ni nun hi kan du thu samang dik dekin akal tluang veklo a chang chuan kan du deuh te kan chana chuan min tina thin ani a chang chuan mal somna te hi har satna ina atuam vel mangin aron thleng thin ma se thudik tak chu nun hi thilvoi khat ron thleng zok te ai hian azau da izoka he thon thuwa putar pa hian athil don reng chu thin rim na emo lungai nei nemo mangin adong song reng lova
adu da thil lo thleng le tur chu ha dam taka lo nga mai chu athang ta zok ani atopa engkim thlen chan chu a hriat thiam theita ani chu he thon thuin a soitum chu ani idin mun ithil ton mek mangkhan nun hi te zung su an chia ni anga lang himal somna lo thlen tu ani theya voina tina tu che hi naktu ka veng him tu che ani le dei thei rin na neila inti chakla thamong takin pathian chet hun ngakla engkim mai hi chan le wang ne thleng vek ani ti hi rereng ang che